min ngai thatu te chibai ka buk chewa ka thon thu chiar te min lo ngai thlak chhun zom sak zel tur te min lo like saka min lo subscribe sak turin kan ngen ma sabok chewni chuan tun tuma hian mizo na thlak thon thu arel than moya zia kan ngai thale dona kan pi pu ten mithi tharau kalkong le mithi tharau omna mun pani mithi khwa le pialral an ngai dan te kan ngai thadona ni mizo na thlak thon thu ziak tu arel than moya ri dil le mithi kalkong pile pu te chuan mi an thi hian an tharau chuan kong bik nein mithi tharau khovel chu an panin an ring chin mithi te omna hi mun ni in an ringa pakhat zok chu mithi khwa an ti a pakhat zok chu pial ral an ti a tu te po thi se kong pakhat zo in an chen na tur zok pan chuan an kal thina ni mi an thi hian an tharau chu ludi pa chuakin khompui bula tung chozo chovin khan chuk azo pheya chuta char lampanin liang azo pheya ditipa achuaka kol tuk azo thlale a ti chuan ri dil apanta ni in an ring mar chuan mithi tharau hi thlan piala akal ni in an ngaya poi chuan jing mu a akal ni in an ngai thunga hengte po hi ri dil tho hi an ron pal tlang le ni in an soi chu wangin thi soinan po hlathua chuan ri tlang mual liam ti le ri sangkai ti te an mang thin mithi reng in ri dil an pan tlang veka an ngaya wangin ri dil vela hnim chi khat chu mithi pal an ti a ri dil thlang lama tharau shwai kon a oma ri dil bula chuan mithi kot kai a oma mithi zong in ri dil an kal tlang don hian lungra buk an rapa ari buk reng china ni an ti chumi hnuwa tang chuan tharau khovel kalkunga chuan an lut tanta ani an ti mithi tharawin ri dil apal tlang dan thon thu a om nuala herin dan siam tu thon thu pakhat lo ngai thla ila man lai hian ri dil kama sa atama wangin sapelin an ram chuak thina tum khat chu thian za ho ram chuak hi ri dil kama hian buk an sa a zanan riak ta a zana lo re tan ta ti a chuan mikal thoman sia a anin bemol mola me che tong ni om tak te hi an shele ngala an han ngai to chuan chung lai nai waya chuan khwa reng om lova ngodur pui hlira ni si a makan ti hle maya nima sela tong ri nok chu an han shele ta a an han ngai thlau chian chuan tong ri chu alo nai tela an zinga pakhat chuan anu pui o ang mai te chu a sheta a makati hle maya pakhat chuan e kha i local ve ta maya ni mo a han ti longa mei che o chuan ni e ka local ve ta thut maya ka kaldon la chuan ka fa te hne na engma soiman lovin ka kal tamai si a kan rap pui chung sanga balhla pareng chunga kada le bellam chunga sarep kada thatte kha lo she takmo an pala chu ram chuakin thang bo dai si a ho ma chu me tha po me lovin cho an e dona ni hi ati ri hi an sia a an zinga papakhat chuan anu pui o nge ni tlatina sia a khonge kalo changa nga kalo man bet tat mai te ang ati a buk pona chuan a chuaka alo chang taran maya athim ema wangin engma a mu theilova ma se mitam tak hian an ron kalpe zut hian a sia a an tonge ro chu a she theiloma anu pui tong nia asia chuan abularon thlenlai tak chuan apom thuta aman bet tatlat maya kanu pui ni ti ka sia che engti ziange ka omlo hlana min lo kalbo san mai le no pang ho po anmang anglu tukanga sin ikal turani lo ka phal lo atia apom bet tlat maya anu pui chuan e mi tharo chel thei kani to love ka huna thlengta ani kal lo thei kani hleinem min tharo atia ma se apasal chuan a thla du lova apom nget sawa nakina chuan rola achanga azem ta chual maya chuti chungpo chuan a thla du lova anu puimang ang chuan ka thian ten mual min liam zo san tak ngial done atia dumdeya achanga akut zungkara aput chuaka a thlo santa a atu khwa avar vele chu pa chu a hota wanga in a han thlen chuan anu pui chu alo thinge ya arwang chu a han nanga tonga shiat kha adikle diklo fianan rapui chung sang a han ena pareng chunga
balhla lo chu pumnga ania bellam chung chu han en le a sare palo le chia boka chu ta tang chuan ridil kama an shiat kha an nu tharau mithi kholam pan tur o nge ya an ruat ta ani mi an thi nuwa an tharawin pial lui akan nuwa po minung omnaram hi an ngai em china mithi khopana an kalzel chuan tlang pakhat shinglang tlang an ti hi an lona chu mitlang chi patang chuan minung te omnaram chu alang chiang em a mithi tharau chuan shinglang tlang atang chuan an kholui chu an han thlira an damlaya an chet latna zung chu an mu thei veka an lungleng lutuk chu an mittui adir zung thina ni ama ero chu shinglang tlanga chuan thil danglam tak pahni hi a oma pakhat chu pangpar moi em hi ani a chu pangpar chu hoilo par an tia an lungleng han hoi vel chuan an mulo thei lova an mu vele chuan la ka ton an du thina an han la ka an han ton vele chuan an omna hlui lam kha an hoi du ta hau lawani an ti pakhat dang le chu tui fim tak hi ani a tlang chi pa chuan tui fim thatak in chak tak mai hi a oma chu tui chu a it ema wangin in lovin an kalpel theilova an han in vele chuan an chen na thin le an nun hlui lam reng chu an theingil hlova ti chuan mithi khothlen lan chu an ngak hlel ngoi to a chu ta tang chuan mithi khwa chu phur takin an panding ta thina ni an ti mithi khwa le pial ral mithi tharau khovel hi pani omin ansoya pakhat chu mithi khwa ani a adang le chu pial ral ani pial rala chuan andam laia thang chhuah te le an nupui fanau te chau an kal theya pial rala chuan na tho ha angai to lova fai sa ringin an der to thina ni mithi khwa le pial ral chu in kalpo a in ompol thei ani lo pial ral chu anuam ema chu wangin chu takal thei tur chuan in lama thang chhuah thei lo po in ramlama tal thang chhuah an tum thina ni mithi khwa chu minaran tharau khovel ani a thil zong hi minung khovel a in anep veka na an thoka mishing te nun phung pa ngai ang zong an ti a ma se an eya chhia in an re theya an cher em bokani mithi khothlen ma chuan pola kot chhuah hi a oma chu hel na reng hi a omlova pola le anupui sanui te chu an lian em maya pola chu kot chua chuan alo thu khwawa mithi local reng chu a sheveka pola chuan phul ro phel phok hi sairo kherata na siama ahum ruau maya asai lumpo artui tiat ania pola chuan mithi khwa alu tur piang chu ngun thluk fashion mai hian alo ena an chanchin alo zota tlangwal thi andam laia tuma ngai lo chu asai ro kher chuan alo sai pop zela pola sai chu kumthum apana kumthum angot le thin anti ama ero chu nausen thi chu asai ve ngai lova nausen le hlamzui thi chu an thlana artui an phum telve a chu artui chu alum bianga chu nausen chu ana zui zela mithi khwa a hruai thleng thin ani mithi kho kot chu a polan alo mu khan nausen khan min han sai vai te kapuitlin huna eng ang mi nge kani don asia emni ati tan maya asai ngam ta chen lawani anti tin thang chwa pa ramlama thang chwa emo in lama thang chwa emo chu miro pui an ni awangin asai ngam lo bokin an ring andam laya mi hausa le ro pui se chun khwang choi theite chung ko jinga mi chu tupo ni se pola hiana za aper ngam ngai lova thatakina kaltir thina ni ramlama thang chwa theite po asai ngai lo pasal tha ramlama thang chwa ten mithi khwa an pandan chu ro pui takani zukchal aka kikak thuama rulnganin thang chwa pa chu avenga chunglama la chuan muwan lai atha tharau chuan kolek tilo lau chungin aveng boka asaka zong ten an zui do boka chu wangin pola chuan alo sai ngam ta thin lova mithi khopia pial rala chuan ropui takin an lut ta thin ani